Lukun ne na changin king che le zing chen ten su chenga training pe in an kal ti asha ta wangin apu chuan king che chu ama to tura kal tur le zing chen po shwai tel nge ngei tura ati wang chuan apu to tur chuan training an pek zo in an kala nge tan lut chia tia chuan zing chen phe khok hil chu leya chuan atang pal hlau maya king che an phor saka tumpo chuan a phor hlei theilo chuti lai tak chuan apu chuan zing chen chu a sira changin alo endik vela abula va thlen chuan zing chen chuan in hme sha tirna alo nei wat a phekok tang an phor thei mai si lo wang chuan king che chuan apu hne na zing chen phekok thak tura a puilok tur thu soin a jacket chuan zing chen mal chu khu in apom zui lopa zing chen chuan apu ma a chutiang anom chu nuama ti lo ru hle thung zanji an kil na chuan apu chuan an chung ko chanchin te soin zing chen po chuan an chung ko chanchin le ana tho te chu a soi ve boka a in chei dan chung chang king che pu ina soi zok chuan an in cheina atanga mi te lo turin lo shil le thung zing chen chuan king che pu chu a kom thiam hle a ches te khel pu yin thingpui te a siam saka apu po chuan nuamati in atira alo ngai dan angot kha chu ani lo ti te a hre chho zela zing chen na chung chang te a chuan thuron te pe in anin kom thei ta phiana anom puin king che me chlo shwai chu enge ngai dan ti a zo po chuan apu chuan a tha thu le king che nen chuan anin mil hle nia a sha thu chuan a chang zing chenin an mani dor tu zinga mi pakhat chu apu ani tlata a sha thu a soi kha adik nge yem ti fa tumin king che chu apu mu lo hlanin aroma chuan alu ru ta zal zala zing chen te thil zur lo le nge ni ti a mu chuan anui suk ringot a chuak le lam chu apu ina arun nang ching ta ka wangin chuan lama arum shawara chhia ta wangin apu room bolami chu mana tum thu soin in bual turin alu ta ringota vota tia wanga room AC ona tum chu anun thei lo wangin king che hne na room AC a chia thu le vota tia wangin siam tha sak thwai tur chuan ava shila chana adon mai lo wangin a kola chu po alak thei lo wangin a room a chuan ava ena alo om box si lo chu kol pa rengin a phone ri chang chuan a zong kwala a in bualna a chuan avalut ta hlol a in buala ni ti a sha jwala chwale ngal mai tumla in apu chong rian sha ta wangin king che chuan bi ru ngal turin a shila apu in bualna chu an man lo na a rei to wangin tui chek saka tum chuan king che chuan chhuat anal thu le cheka ngai lo thu chuan lamin alo hnial tata bat tapa om zing chen chuan apu chu arun lut tlang mayang ti chu alo hlau hle a vane thlak takin king che chuan apu chu a chhuat tir thei ta hlau apu chhuat ve le chuan king che chuan kong khar kal ngal sok sokin tawel chuan zing chen chu atwam ngal thwai thwaya chulai hmuna alo kal ve chana zo chuan zing chen chuan a room AC a chhiat wangin siam thatir tuma a zon thu chu soin king che chuan ani chuan ka room mai rak ve do nem ni alo ti khawa tuk chuan an kil na chuan apu chuan king che hne na chuan anu le pa te thi cham a hnai to wangin pangpar theile ei tur vel ngai twa turin a ti a alei man lo ani po in ama chu kal shim shim turin a ti a chu ve le king che chuan kakal thei tu em ti in a tho hlua ya zing chen bula chuan ama a akal tur thu soin akal zui ta dai apu chuan king che hian anu le pa te chung chang a shil to che em ti in zing chen chu a zota ala shil ngai lo thuwa lo chan chuan ano panla ya anu le pa te nen kara an accident thu le a hmuna anu le pa te chu boral ngalin king che ero vane thlak takin rescue team in an chan thei hlo wangin chumi nuwa chang chuan ngoi choin a chong mo te em a skula an lo ti du da na po engma soi lawin ama in alo twar vek thin ti in king che chan chin chu apu chuan a shila kumsom thum chuang ani to chungin ama chau chu meichhia ala shwai ho thu chu soin zing chen chu alai ru hle bok apu chuan an kuma tam dun ve to a arang thei ang bera in nei lam ngai twa turin ati a anin nei ani chuan adu thu sam pui tlingin king che nu le pa te po an hlim ve nge ya be se ani king che in apu hne na
Zing chen in mel sha tir na nein a hruai ti a sha ta wangin kingin su chenga chuan a ron kal nga la apu le zing chen ten tuk chuan an lo ei mek a hmu chuan an bula chuan a thu ve a apu chuan zing chen chu a lo mel sha tir vata inin sha tu em kha ti in a zot le ta kingin chuan anin shat mai pia lama na an tho dun thu chu a lo soi thwa ya a hma in apu hne na zing chen te tan model a chan na a fan an chem tir na sata wangin shitlanga kai ti alo soi to a apu chuan electric fan kha i soi kha ani em ti ya soi chuakin kingin chuan no tak hian fan an chem tir na sata wanga shitlanga kai thu chu alo soi ya zing chen in lo hnial vatin at tak sa chak tok lo wanga lo ti thunga kingin chuan apu sha tur nge yin zing chen chu ibial pahlui professor nen khan inin kar iti fel to emni ti in a zota zing chenin anin kara engma om to lo thu le chan le sum do na lama puitu chau an ni ti in a lo chang chutia kingin in zona a zo kwal duat chuan apu chuan lo ti topin zona anga lutuk chu king che nu le pa ni om takani thu le chutia anga om to lo turin le mi khwal ani anga hoi hom na lan tir turin a shila kingin chu alom lo hle Jawli tlu swal tur adom na lama atar mitara cha sak palwangin lukun chuan tarmit thar le sak turin ashwaya tarmit walawa amel thathu lukun na shil chuan atel lo chuan middel angche ani thu in lo chang le thung an tarmit le tum chu ni ni nuwa che an lak theido na wangin lukun chuan chumi chunga man tur contact lens peturin dor ngak tu hne na chuan ati a chumi nuwa chuan jawli chu cosmetic dora kal le in lukun chuan chulai thok te hne na chuan jawli chu chei danglam tur ati in adu dan te chu a han soi zung zunga a in bel tur thom no le phekhok te a than sak thlap bok in thlak na room atanga jawli lo chhuak ka mu chuan lukun chuan mit la lo lek hian a lo thira jawli hne na chuan a in thuam dan chu a in me in a tilang nu a chutianga in thuam zia to tur chuan ati a jawli ro chuan a in chei dan chu angai mo ber lo thunga apu in zing chen chu king che tan adu pui hle ti a sha chuan king in chu alung oi lo hle a king che chu zing chen bula a hlim lo ti in kop lo dan mol chu a zon puya apu ro chuan zing chen atun nuwa king che in thak danglam na sa zia a hai bik lawa an pani chuan anin kop rem hle ni in a she thung king in chu anin kara in rol phe ta tum chuan rilunat na bak atong don lawa chu wangin anin kop chu poma lompui mai tur chuan a shil bok an zan re eina tur hmuna lukun lokal ve chu jawli chuan engi lo ti ve don alo zot ha a an zan rakil na aswam ani ve thu in pakhat chuan lo chang thwa ya king che le zing chen chung chang an soi chuan lukun chuan social media a an kal na vel king che yan a post a an relationship atlang zer la ya zing chenin engma a post ve lo chu lukun chuan a sha thiam lo hle a jawli ero chuan a du thlan na ani thu soin a thian chaber chu a chan hle bok zanria an kil chan tia mipa pakhat ron lu chuan jawli mi chu ala hle a enjoy vong vong hial zing chen hne na a shil chuan zing chen chuan a du ani phot chuan chet la ma sa she lo tur ra ti in ti dan tur te chu a shila jawli kaltum tak tak chu lukun chuan lo dang vatin abula king che ne nan chu ve renga mi padang amel dai chu amoi lo thu chu alo soya jawli ro chuan chu pa thlir ngoi ngoi chung chuan adu zong takani thu le mel cha ati thu te chu a soi zuya chutiang lam ngai twa lawa an mi son nei chia kha ngai twa tura lukun an ti chuan eng mi son ngi an nei ti in jing chen chuan lo zot wat lukun an soi tum lai takin jawli chuan captain su ne na in relationship chung chang tlang zar turin a du che a ma se i du lawaringa ati zung zunga zing chen chuan chu thil chu a du dan ani ve mt in king che chu a zota alo bu ngata king che du dan ani chuan ti in zing chen po in hnial buai lawin an relationship chung chang chu tlang zar tumin thla te an la a post tur ber chu king che thlan ti rin abianga a fo sakna chu alo thlang chat zing chen thil post lo mu chuan ruize chu aril ruan na hle a zing chen nen anin chen chan te kha ngai to ki rin
ramdanga le khazir tura akal tur thu lo soipui lo kha a in chhir hle bok jingchen lo ho chu lo changin ngai damadila ramdanga le khazir tura akal nuwa a omdan te le jingchenin abyak po theina ati to veka wanga email mang chawa abyak thei wangin email mangin arilu zong zong a phorchin thu le a chan let ngai lo thu te chu a soi chhuaka jingchen khan email te kha a hong ngai lo shim shim ti in tlang takin a soya ama angin hun lam to atang reng to lo tur le malam pan ve to turin ruizi chu a shila king chenin anin ngai zon to thu soi lai chuan ruizi chu atar mi chu alo hum nget hle a atlai to thu soin jingchen chu kalson masa zo ka atanga ruizi po chu ho thwai turin a cha bok shooting an nei na a chuan king in chu a hlim lo hle a kian cheng po chuan a thalak ho chu a moi lo ti shama se king in har satna anei ni a sha ta wang chuan a shot that pui du lem lo ho tu te lam chuan an thalak chu soi sel tange nge in shut chale turin king chen chu an ti a ma se a lo nyal thung mengnan bula king in omna a zo chuan ti tura nei awanga akal to thu in lo changa kian chengan text to ma phone a phor chuan king in a status sa khovel thara kala tum thu a man a mu chuan in ti hlum tumania nga yin amang ang hle a king in omna mun chu a zong ngal roi bok a to pa chuan awa muta shama lui kama king in lo om chu aw wakin engthil a thak ma ti lo tur chuan a shila abula thlen thak ruala king in chulai muna akal ve chan alo zo chuan a status awanga ati hlo thon thu in alo changa king in chuan khovel lui kal sana khovel thara chen atum to thu chu alo soya king cheyan me chia angin en ve ngai don lo ti a sha chwa to wangin ban san atum to thu soi chuan kyan cheng chuan king che laka are ruput mang chu mangai na ni lawin a chil na ani alo ti thunga chu chu king in po chuan apom hle a alo sha chuak ma lo chu poya ti hle bok su king che ka du to lo che ti in king in chu au waka kyan cheng chu ati anga au pui ve tur chuan so min king in soi anga piang chu alo soi ve zela king in malam pan tur chu alom nan hal moyan hala an pahni chau po chuan an hlim hle a face mask siam king che noi tira tum lai tak chuan doorbell lo ri in king che chu ngai ven turin a tho ngal vuta kong khara hon rualin king in a mu rualin enge lo ti dona zot ngal vat ama mu tura kalani lo thuwa lo chan chuan king che chu a che boy hle a jingchen tan har satna siam sakli ang ti chu a hlau thong hle bok jingchen hne na abyak du thu soin king che chu local son ri turin king in chuan a ti a amit meya jingchen ronin ani la chuan kal turin lo ti ol sam mai bok si a aril ru chu anuam che alo hle ani king in chuan le khathon tam tham tak jingchen chu pe in an school kalaya me chia hawin king che love letter an thon ani thu chu soin kum tam tak alo kol tha to chu kol ve to turin ati a omdan in thlak thut chu jingchen chuan lo man thiamin a chana zota king che hi itani to lom ani lawem ni ti in lo changa jingchen chong le ma in ma se ka chan lawania alaka ka beidon wangso ka ni atile a an pani chuan in po takati ti zuin king che chanchin nui za thlak tak tak te chu king in chuan soin a thil du zong le ngai na zong te jingchen chuan azot ve bok investor zanrakil puya peilawa wangin kyan cheng azui chu a zanrakil pui tur zinga mi in aron mule si a lo thei lowin king in chu an bula chuan akal ve le tabok kyan chengan azui ve boka king in sai tura an ti chuan kyan cheng chuan ama chawa zai ai chuan ti in zai puya an han zai chan cha chu thiam lawan ti lutuka chuan lam siamin room chunga om ho chu an chuak ta vek king in le kyan cheng chu in enin an noi dun ta hok hoka king in chu angai to na a kyan cheng ringo ta oma wangin amu hil thei lawa atan liao liao a zai saklai te kha a mitla a langin kyan cheng chu king che a yin a mel tha zo kin a shehya la chuti rualin an mongnu ni mai turwa pa laka a ril ruput mang chu adik lauti in amale ama chu a in nya le ri chin ma se kyan cheng laka alwang liam me ka ni ti chu phat ruala ni lo thunga
zing chen te sung do na in hlotlin na a chan na lom na hun an nei ya ruizi pang parking chunga ron kal chu king che chuan engama ma in thik na ril ru lo pule mana zing chen hne na pangpar hlan don lai chuan zing chen bula lo ding ve vatin ruizi hne na chuan chulai hmuna a lo kal ve chan chu a lo zot khau ruizi chuan kum tam tak zing chen a lo sha to angin a hlotlin na lompui tur a lo kal ani thu chu a lo soi tha ve mai bok a hnuwa po midang hawin zing chen hne na a wine glass in zo tur an ti chuan ruizi yan zing chen in wine in thei vak lawa a in sak tur thu soi po chuan lowin rol vatin ama zokin a in sak tur thu soin zing chen glass chu atlak ta papa chumi hnu chuan drinking game an khel zui ta nga la king che le ruizi chuan an in hnem tama ma bok an rui deuh hnu chuan an pahnih chuan washroom an luta ruizi chuan king che hne na chuan zing chen nu le pa ten zing chen bial pa le a pasal tur ang hia la an ngai thu a soya king che chuan ruizi chu a hwang chin sha tur le to phun sha tur rin a she la yin ruizi chuan I phatsan ni chuan ka ngai dam ngai lawang che alo ti ve thunga washroom ma zing chen alo lu lai po chuan king che chuan zing chen chu ata chawani thu le chance a nei ve lo thu ruizi chu shilin alo aw lung lunga an roi to bok nen din po chu an ding ngil tha thei meu to lo zing chenin pona changpo a an chong ria sha thei thu soi chuan omje nei mang hlei lowin king che chu a phun bul bula anom da na wang chuan zing chen chu alom lo hle chu an tum chuan lo dangin an pahnih chuan a hawa an rui em awang chuan ti vak ngai na she lowin a chwa san ta dai rang takin king che chuan zui ngalin ruizi po chu a potel ve zela zinga khum khata an har dun chuan king che le ruizi chuan makan ti hle a tho phan po om lawa anin nya la yin lin mu te pahnih ron tan lutin anin nya chu an chela king che chuan engwanga a khuma ruizi chu mu ve ringot nge ani ti chu alo zot ni zana inin ngai hle si a tuna engwanga in nya ngei ni ti ya lin mu ina zo chuan anin ngai lo thu an lo soi ral chhuat lin mu chuan video evidence anei thu soin a phone a han phora en tumin an ron hnai ngal vat video a an om dan an mu chuan delete ngal turin an ti a ma se an mani zok chuan an delete ngal vek chuti lai mekin lin mu lo zok chuan zing chen alo thon man to thu in thlashung taka soin king che laka thu pha chu a choya dora zoi taka jawli ron lu chu zing chen chuan a chan alo zot vat lukun nen an mu dun thu zoi sapa a soi chuan zing chen chu thin rim phatin lukun chuan jawli laka rim changa la anga yin mutura kal nga chu atuma ma se jawli chuan lo dang vatin ti palwanga thleng liaw liaw ani thu chu alo soi thung